Sila tu te sebele be gule hore tun ruma chuan kum sa ni som hi pakhata hanti chua rade ti chu kan thlir ho vele dorani afir ming po rade aria acha tu pa ming po rade ni in rade hi abone mema ama hian ai ni rate zampui ma te sai za holate anton betel hani mai thei chung te wang chuan abon em em hi ni top mai misual pahni filmin tan na chuan anon lang kota chu misual te pahni na an boss chu rana ni in chu misual rana chu asual lutuka setana point falak adulu hialani rana le anaute hian heng lai vela hian damdo esum don na chu an kalpuya an hausa chak view maya mizorama mun then khat ang thoin damdo in lian tak tak po an nei ve mai the damdo in hanti khan damlo en kol na chi ani lem lo ania tunai hian mumbai kholaya anon leng meka misual pakhat chuan rana poisa batu chu kar no tang hian aron pot chu hon mai chu pa chuan rana te chunga chuan ngai dam dilin khongai angen lom loma rana ne na chuan mansura nawani tu chu hasoi bok a poisa bate po anei huna apenge yang ti atia mol mol mai mase rana chuan hun ka tiama min pe theilowa chuale chepo ni la min pele thei chuang lo wang tin chupa chu khongai hau lovin rana chuan anaute chu atha tir mak mai ne anaute zinga pakhat chuan tu bowin nalua chuan aron chuk sak ta pop mai chumin nuwa chuan rana le anaute chuan khopui chuwa chuan damdoi chu an han bur tak taka bazara te koleisa te le party na puna te chuan damdoi chu an sem chur churu mai le an ni hian no pang deuh te chu an tum tlang puya no pang deuh te chuan damdoi chu ane dik chuan hun nan la du rei dona an sung dona chu a hlok dona ni ti an hriat awangin kum no pang te chu damdoi adik turin damdoi te chu atira chuan a thlonin an sem thin ani then khat an damdoi pek ei ve du lo te in chiu ve du lo te chu an that zui sel mai le ngala chu wang chuan no pang te chuan an ni chu an hlau sia damdoi chu an tilo ngam talo ani chu tianga no pang le thalaya na sataka na an po wang chuan rana te sum dona chuan ma son chho ta hle maya khopui chu mai ba ka rampu ma chuan buina hom chota nule patam tak te chu an fa te damdoi an edika wangin an ru a ha lea nule paten an boi pui ta ge ma wangin sarkar po chu arain rol lo thei talwane police te la chuan ti thei an nei tlem hle sia chutiang ani wang chuan mi pui po an lungoi lova media lama chuan chung damdoya sumdong te chuan na an thona satji chu an tar lang chuai sarkar po chuan amo phun chu hrein ati top turin police te hatir ta mase chung police officer te po chu rana le naw te chuan an lo ti hlum zel mai bok si sarkar poin a police ming tha te chu a chan zo ti towa chuti lai chuan orol thor pakhat azad chu mutir gania azad a thian pa hi damdoi a edika wangin a in ti lum to ni azad chuan a thian pa phuba chu lak nge yadua chung mi chul te chu tha vek adu lelawa betung chuan minister chuan police officer ho chu halo ko khoma damdoya sumdon na lutu ka wang chuan thalai tam takin an thi pha an chiat pha ni ti police te chu hrilin ruam na thar siama misual te chu bele turin nalotia chung misual man tura kal police officer te chu an thi zel mai boxinen police te po an dil ru a ha ta le chuta chuan IPS pakhat chuan minister nena an officer zinga pakhat chu tir mai arota minister nena chuan rade chungchang chu hashil fiata rade chuan voitam tak operation te investigation te halo nei to thina chunga chuan a hloting hle thin ani ome IPS officer ina ha soidan chuan rade chuan mission voisom ko pasari z mai alo to ten to ti te ashila amison nung bera chuan sumdong house z mai rade chuan atbitu mane chupa chuan nei che chu kidnapin in lama a hon trina chu sumdong house chuan nei che pakhat chu kidnapin na thata wi ei turin apai zui ma se tu man achunga chuan ma lovani ma se rade chuan chupa chu lau hau lovin ain chunga chuan avalu chil riap maya
จูป้าปอจวนอินชูงไอเฮียนตูเวอร์ติเชียนี่รอนลูดงามโมกัมมิเลสาตัมตะเคียนอันทัดโดนเจนี่อินชูงไอเฮียนเวงตูจากกันเอสินอดีมาเซฮาเชียเท่าโลวินอาราเดจวนจูอามาเวงตูมิจัดจูฮัลโหลทัดเวกมาเอโลเนียฟิล์มติร์ลามากันสวยตากังคานอาราเดจูไอนี่ระเตทวมจักเตจามปุยมาเตียงไม่คุยเส้นเล็ดตัวเชลจุดยังตรงคมชูนี่กันติโตค่ะไว้เชสติตานาหันเนไม่รัวฮีฮานี่ฮาวโลระเดตันจวนอินสวลจูอาร์สกันโรเอไอนันวมโจกะนุลักเมลทักบุลหุนพันไอินสกิไลเลเจมเตเตนาหุนพันจูอาตันจูนันวมโจกเซไม่อลาตุนโลวังเตโปอนิมานาระเดจูอุเบนสตาไอปอยน์อัจฉริยะนี่นั่นละมิสวลจูอันรัวติดลิสักมีไม่เซลจูซุมโดฮาวซาปอชวนระเดะก็สักเจจูอับมุอินอัตลอมติติกาลมายามาเซจูมิสวลินเป็กนัจูระเดะตันชวนดาร์เบนเทคริเวลไม่ยังฮีฮันนิเบเรอัตลอมนัจูอัปอมสักดูทัดโลระเดะชวนจูมิสวลจูดัมเริงตลางนิลวเชนอากับมุสุยตานีมินิสเตอร์ชวนจูป้าจูเฮลัยมุนาเฮียนรุนฟุยมาลังจูกับมุดัวติร์ไงกันดูนี่อาทิตย์มีไหมมาเซ IPS จวนระเดจูตัวน่าเห็นซัสเพนไลน์นี่กันติร์เทลวังอาทิตย์จวนมินิสเตอร์จวนอาซัสเพนน่าออร์ดาร์จูลิบงาลูลาดิวตีเปรูอาทิตย์มีไหมบ็อกซี่ติจวนระเดจูพุลิสโอดูเตจวนกูอินจูน่าจูชุนซอมตูรินฮันดิตารานาเลนาวเตดัมโดเอซุมดงโฮจูมุมไบอาจวนฟักลินอาฟาเบย์มีไม่โดนนี่ Police station acuan rade curun kalin action te cuan ani cu anlo welcome liama abiek po anlo betaview mai chuti action te na hani anlo biek tharview lai cuan SCP crime branch sami avina sa cuan ani cu alo lombak te siam lawa avina sa cu rade ma cuan alo in soi theview mai ma se rade cuan ani cu enga ma cuan ngai lovin office cu achu san le tamaya Office atang chuan car in atlan chuka ma se kong laka a car petrol chu ha so lau mai auto ron tam te chu a han tharngial train la ma se auto ho chu han ding du der box si lo chuti lai chuan scooty hring eng piat mai a hian me che chelo em mai hi haron ta na chunu chu dia nin a chang tu nu tu rani dia chuan aron pandone mo ti line a thien te bulai hian a dinga Rade chuan uluk takin han thira dia chu a mai ngal buru mai chutia rade ana thir reng lai chuan dia chuan scooter chu midang pein akara chuan chuang ta rade po chu kongpuya chuan kal halin dia kar ma tak chuan zoi mu na kala a ke na ni om takin han bai dervel dia chuan kalbo ta se egate khati ngai kal ti na ron hawa Rade chuan akara cheta wanga chutia ke kalani thule otopo aphara anbindu lo thu te chu dia hena chuan fila dia po chuan lo kongain rade chu akara chuan achuan lu tir tangenge chu thil chu rade du thu sam jone chuti lai chuan a unau pa chuan dia chu haron bia a unau pa chu avinasa SCP crime branch samika halonia Avinas chuan modela dia chu atangani ti hriatin thomnu tante te ne na khulai le lo tur le khala kwa thomno taksa khu tam deuh hato tura adu thu te haron chila model ni lo turin a unau nu chu adu ti te haron strila chati line dia po chuan Avinas an hena chuan te point in ha hi kadu big hleinem police officer ho hi ka hote mai nia hati ta ton chati lai chuan abula chuan Police officer rade chu a thu ve reng box ya rade chuan dia hena chuan police officer ani chu ai hriat tir lo angai ti a hrethiam ta chumi nu a chuan dia chuan rade chu tunge ania enge ti thin ti te hazota ka soita kang in rade chuan police officer ani chu hain soingam lowa model ani thule bulletin ve chau thu te dia hena chu na rel Rade chu apiante alo model ve de roboxia dia po chuan a oi ve mai chuta rade chuan hun rem chang chu amel rana a phone omna a hrial lo thu dia hena chuan hrilin a phone chu call turin angena dia chuan rade phone chu a han call sakta rade chuan dia phone number chu a nei jing hal ta
chu ti lai mek chuan rana chuan Mansur om na chu halo shebe poka Mansur chuan rana chu a hlau hle si atu ga chuan rade chu police station lama aron kala thinrim zata office atra azata ron chu hawa mu ani chuan a paper chu bolho bonga chuan thinrim zatin napaya rade chuan lekha chuan enge inziak ti a hriat chaka wangin lekha chu charin a han chiar ta chuta chuan azatan police te hena ka report a thelu tur chu haloma azata soidan chuan thaima zak kauta khan thien pa chu misualin damdoi pek edik antuma damdoi edik nge du tin an zota thien pa chuan misual te chu a hlau ema wangin a hnial ngam lowa damdoi chu a edik tange nge ya chumi nuwa chuan a in ti hlum zui ta ti hi azat chuan lekha chuan alo ziak ane ama mai baka a thian te po chu din hun hlau thonom taka an din tu te ha ziak zui boka damdoi edik ngei du ti chu misual ho thu pui chu hani top mai si rade chuan azat chu vakowin a thian pa ming te chu ka zota azat chuan a thian pa ming chu sumi ani thu rade hena chuan alo shil azat chuan rade hena chuan police station a chuan voitam taka kal thina se police te chuan ani chu an tran pui thengai chu lo ti te ha hril boka ama ang tak zet ti azat chuan hrilin rade po chuan azat chu tran pui nge adu ta ne police station a chuan rade chu kalin thil khen dan te chu azot chianga ama ngei chuan mala don ti te ha hril boka tran pui turin anau te ho le tho pui te po chu som zui nga chu ta chuan anau te chuan chung tam do ya sum do thin te chu an la hriat chian thei lo thu han lo hrila ma se chung lai vela chuan geng pahnih an oma dilawara le dada polte han ni thu rade hena chuan lo hrilin heng mi pahnih dilawar le dada te kal tlang hian tunge amo phur tu chu kan hre thei chawang tin rade chu thilom zia lo hril dilawar chu Mansur unau pa hania dilawar le dada te hian Mumbai a chuan ro han relani ma se ani pahnih chu Paul Hiomin anin ho mema ti chuan arade chuan thil ti dan tur chu ha hre thiam chota am masaberin dada geng te om nalama chuan avakal ta dada chu vaman na tum ta ne chumi nuwa chuan dilawar bula pu chuan avakal vele boka dilawar chuan anau te ho chu arade a beitur chuan a hantia ma se tir lama kan soi tuang khan arade chu ai ner ai po tuan rang zo kalo ni si ai nira po hi patun rang kop ko kania wawa tui hi pai kong ina zu choya alom te hi atul zo man vek thrina ni hanti ama nge rang halom te po chu tiang ko patun rang ai nira ai ma po chuan rade chu halu rang zok sia rade chuan chung mi sur ho chu a thai kul vel mai hani bere dilawara hena chuan a unau pa Mansur chu a mudu thu rila ti chuan dada le dilawar te chu dokan pakhat kil don turin a hruai ta in rem to turin na ti zui ma se hanin mutaka chuan dilawar le dada te chuan in bei an tum le ngal maya an nau te po an bang big lo to pa chuan rada chu an hlau wangin dilawar le dada te chu in chi bai mai lovin anin kuwa anin selfie zui rade chuan tuna tang chuan thian thatak in ni tonga he khopuya damdoi zuak thin te hi tunge ani in hre tur ani ati mi mai buena siamin tumani chuan he in thalak hi thengil ngai mi suang cheu hati zui rade na kautir nuwa chuan dilawar chuan a unau pa Mansur chu hava peta dilawar chuan Mansur hena chuan engtizia damdoi sum do ngai nge ani te azota damdoya hasum do na wang chuan Mansur chu ava hau shrep chati lain Mansur chuan dilawur hena chuan kadu wangan hleinem miron chan chu te rana hian min kitapania tin dotar ril ti chuan dilawar chu rada te om nalama chuan aron kalta awuna pa Mansur chu ron chan chu tumane mase chu thil chu rana le Mansur ade thangkam malo ne reng sia dilawar chuan rana hena chuan kauna pa kha tin ngai kidnap ngam zo tia a chua chal chuan arana chuan iuna pa hian ka poisa ha ba iron pedorem ni halo ti cheu mai se dilawar chuan arana chu a han beng vengota arana chuan dilawar ko chuan semte chu a thun lu te zal mai
chu ti chu zong chuan Mansur chuan dilawar chu alo tran pui du ter lova rana le Mansur te chuan dilawar chu lai chuan an that ta ni an lua chuan rade chu dia chu na ron bia model ti tura atan pui te tur tu te hrilin na a mu sak tu te haron hril boka ti chuan dia chuan rade chu mun pakhatai hian ruin thala tu te ma rade chu in phel sekturin na ti ta Sangni pakhatatan rade chu ain landon tani dia chu an rade chu thilti dan tur a hril fia zela rade chu dia tiangang chu nom zel chutia rade an athom no te a han phela a taksa sek phiar phan tak mai dia in a han ta ka chuan dia chuan rade chu angai sangin adu ta hle maya alama chuan vakalin dia chuan rade chu a han koi vela tha chu no te ang ver tur chuan an la dun tale ni ta chu dia chuan rade chu haron bia rade ne ra chuan chumini chu a birthday ani thule birthday lom na ron tel ve ngai tur a hadu thu te dia chuan rade chuan srila rade chuan apina sa chu dia unau pa ani ti hrehek lo le apuni mio wangin chol adi rangaya chuan lama siamangai ti chuan avinas chu dot thrilin anu adam lo thu a hrila Avinas ala chuan chutia radian anua dam lo ti a soita ka chuan akar chu mangmai turin alo ti ve boka ma se chumi zan chuan rade chu dia party lom na chuan ron kalsia pangpar nal fe mai chu ron ken sakin dia po alom hle auna panen chu na hain mer hriat tira rade le Avinas ate chu anganin muta ka chuan an meng phok dun hle dia chuan Avinas an hena chuan hei hi katrian pa rade ania model ani hi ati dia kalson nuwa chuan Avinas chuan rade chu a chu chalta Avinas chu a ma khan rade khana bum toa chumai baka dia po chu rade chuan alona bum lo ta zela rade chuan police officer ani thu chu dia chu a hril haulo kan ti to kha Avinas chu a chuan thin rim hle Maste rade chuan ani chu kalsanin dia nen chuan an valam du ne ta zek zeka chutia rade ale dia ten mai na baran tan lai chuan Avinas chu me chedang tenen chuan lo lamin zual o ruivel he mai boka chuti line rana chuan party na mun then khata chuan damdoi lo zuar kual ve boka thalai te chu damdoin alo fai mi mai atuka chuan police te chuan chu level chu anron dap tranta Manager zeni chuan police te hena chuan misul pathum ron kal thu aron soi chumi te chuan party na hmuna te chu an thloi bor mai ti te soin mechia te po an dim le mai ti te hasoya manager chu horen rolin veng tu te po akowa ma se veng tu te chuan chu misul pathum chu an ne mol si lo ani rang chuan fei pui chu ron lecture kin a veng tu te chu aron sei sat mi maya chung thil tang chu radele anaute ho chuan CCTV kaltlangin angan en fiale ta chuti live vel vek chuan rana chu dada muturin na law kal dada chuan ka territoria en wangaran kalmut ngam nge moi ni le kanaute na sei sa hrep mai tur che sin ati chuan rana chuan anaute ho chu a sei sa hrep thu dada ne na chuan a hrila punzar chu lipin dada naute chu anloin khai furu mai Rana chuan dada le anaute ho chu damdoi zuar turin ati luita Rana chuan dada chu ati lui mio wangin dada mi le sa tam tak chuan khopui chunga chuan rui lo chu an zuar tanta soita gangin dada naute chu an tam tham em awangin railo te a khopuya chuan damdoi chu a luar ta em mai ni ti chuan rana le naute ho chuan poisa chiar chau chu ti tur ane ka chutia poisa hanlo chiar lai chuan Karai naron thim thut mai Mansuran upui chuan bati chu aron chit sakta Ranan Mansuran upuya han mutaka chuan a it ta le mai Mansur hena chuan poisa chu pein Mansur chuan anupui chu hakasana Rana chuan Mansur anupui chu apong sual zuitane chutianga apasalin midang hena poisa apal taka chuan Mansur anupui chuan thinrim fein Mansur chu achu santa daya Tuna chuan Mansur chu Rana thun huel chuan atun tak zet tone Mansur chuan Rana vele tur chuan theina hanei tolova chuti lain rade chuan Rana chu mantumin party na pun sang sang chuan ro kalkula
đầm đồng ăn vật trên nằm hồn để chịu uluk takin nalau thít hai zel chu ti ra de le a thian te ho an lau lam ve lai chuan rana le nau te chu dam doi zurin aron kal le ta rana chu badru a chuan ron nutin chuta chuan rana chuan ani chu alo ma khani rade chuan rana chu man na tum ta ma se rana chuan chutingo tai in man tir chu atum te ulo mai ti chuan rana le rade te chu ani sual ta chu badrum chep zet ma chuan chu mi te pani palian zet chu anin tuk chot chot ma badroom bang te chuan tur zo mot hek lo le a ke chuai mai ni sai za hol te pang pui el thlia ka te pang te deuh el thlia ki te po chulai hmuna chuan in sual sela chu khitiang rem rum khi ani ve thawang chu mala chulai hmuna chuan an ni pani chu hai be rep maya chutian lo in be lai chuan rade nau pakhat chu aron lu ta hlau mai rade chuan ni sa chu kalbo turin atia chuti lain rana nau te pakhat chu aron thlen bel le si ti chuan rana le anau pakhat chuan rade chu han sual ron ta an tui de na te chu tun mai khan ano ta sot te moti mai tur hiania a ke rem rum maya an ni lai ro chu chuti te vakin an hliam na mang bok si lo chulai chuan an thei topin intina tumin anin beita bun mai chuti lain ni sa chuan tlan cheta tuma ma se rana chuan a chem te in ni sa chu lo hliam rade chuan rana chu be pein bangde rok khop chuan han su pheya rade nuwa chuan chem te po abur vu to mai ma se ma puin kan soi to kha rade chu zam pui ma te ang me hoi se le tur chelania zam pui ma po khan ti lom ari ru kha sakein ase thli saka lama dain zona han tuma ma se zam pui ma chuan zon ka ngai lo le ka kau theng hala ti e kan ti lom rade chuan rana chu balcony tang chuan aron sulen khalopa chuda chuan an ni pani chu han tladuna ma se hliam na tuk chu han nei lo ni na lang tlat mai le an tlak nuwa chuan rana le anau pakhat chuan rade chu han sual ron le ta ma se rade chu mi sual te chuan han that man lo tudik te chu aron thleng hlau mai rana te an tlan chuan nuwa chuan rade chuan mansur chu manin police station la chuan a foita chuta chuan rana te chung chang chu azor fi tran ta ni andop na savio chung poin mansur chu ain pong du lowa ma se rade chuan inu pui chunga an thil ti te kha I thei hil ta em ni tin thiam takin na do pa ti chuan mansur chuan a una pa that tu le anu pui pong sual tu chu tran pui reng lo zai rel ta rade chu tran pui adu ve tran ta ni ti chuan rade chu rana address te chu thrilin chulama chuan rade po chu karon kalta ti chuan rade chuan rana mun chuan kalturin dada le anau te chu hatir ta dada le ageng te chuan rana sum do na mun chu wa panin an vati cheta buon mai rana le anau te po factoria chuan ron thleng to a thil thlen dan chu anau te chuan rana chu an lo shel rana chu athinarim em maya ti chuan rana chuan thin rim zetin anau te chu dada om nalama chuan kalturin awatia ma se rana nauten dada om nan wathen chuan arade chu lo om si chulai hmuna chuan rana nau chuan thupa wala lovin thupa wa choi ta zoka chuti lain rana nau te zong zoi ro chu han man zo lewa rana nau te chuan rade an ta chang dol tu aman thu chu han lo wafil vele sin chu lovin thlakin dada chuan anu birthday chu lompuin un an lo mang meka chuti lai chuan rana chuan dada chu hoti rum tumin aron beya in chua chuan smoke bomb chu horon vomin in chua mi de chu han tal bui zo ta chutian tal bui lai chuan rana chuan dada chu aron bei ta ne rana chuan in chunga birthday lom zong te chu a that veka dada po azu lo ganti to kha lelama chuan rade chuan ami man chu thu lo zot fia ma se in puna tum lo mel le mai ami man chuan in pun ai chuan tin alei chu se bun na tum ta ma se rade de chuan an chan man hlau mai chuti line minister chuan rade le avina te chu halo kowa an thil tia chuan hlotlin na a mu lo wangin a thina re mani ma se an ni la chuan ma reng chu an thei tolo tu on fil box si chu khe chu thui tolo turin police ho tu te chuan rade le avina sa te chu han tia ma se an ni la chuan hlotlin na han chan te to thu le hun la pe sham tu ra
an ngen thu te chu han shrila rade chuan zazela somrir velzet mai chu kan ti niam thei to a rana le anau te mi tem te hi then file langaya hun min pele ram ro hati chuan officer pakhat chuan ama point rana nen chuan in ma chon to a I hne lo wa I chu tiran lom ni tin rade chu alu chu char khang la rade po athinarim view mai ma se an ho tu te hania tiwak ngai na ha se chuang lo chuti line avinas chuan an ho tu te hena chuan da ka somni pali min peleula chuta kan ti thei lo ani chuan he na tang he min ban mai do nia hatita chuti level chuan arana chuan dia chu alo kidnap khang la rampona chu tumin passport te chu aru kin alo siam tirani ma se na de chuan anum na chu frein chulai chuan ron luta Misulte po chu chulai chuan tam tak anom ve to wangin rade chu osam tak chuan aron lut thei big lo misulte chuan silai te an kenga rade chu lo danan tum hle ma se atir lama kan soi tok fo rade chu tianga dan mai thei ani lowa sai kang re gate sai rot thakate ho dan poa hupurom tak tur ani kan ti to kha ai ni rate ai mai na tuana rang zo ka silai mu te chu ani chuna bum zek mai ne sai za hola ai ma chak ani kan ti to kha misul te tan chun han pe ngai na hi haom reng lo wa ta tan chun chu misul te chu vok sa thawang vel hani mai chu ti tak maya radea han che thei mai chu dia chun makatin ameng phok le maya dia mu lai chun radea chun chu misul te chu a han rot kul ta vela saumi na bol phul lo chau ani ber mai si Rana chu tan chu thein tu ver tang chu na zuang chu ka hlea chuan tlain chulai tang chuan atlan chuak thei ta ne sumi thil thena tang chuan dia chuan rade chu police officer ani ti a hreta amma kan soita gang khan dia chuan police officer chu a ho ema chu mai ba ka rade chuan do ta lo hril ani ti a hriat lek phei chuan dia chu alom lo le zual rade chu a hau ton mai ne chung thila thlen zo nuwa chun rade chu sikula te kalin zirla chu hawa koma ute pein min tran pui turani mi in dam doi zuar tura hanti cheu chuan arang lamin min ron beula engkim min ron hril ro hatia zirla te chu tran rol puya chuna soma chutia thua soilai chu thalai te chun video lo lain internet lama chun an upload zuya rade thu soipo chu alar ta le rade rohman na chu akal fu hle maya ti chuan zirlai te tran puina in rade le police officer te chuan rana te tam tak chu han man ta tuna chuan rana le thui thui tlem te chau chu han bang ta nisa chuan an ni chu muin anom na chu rade chu haron hrila na se na tang chuan rade chu na deu sia aron kal planin rana chuan nisa chu tha an lo tum ve boka rana chuan kar na nisa chu chut tum lain rade chuan a karin nisa chu haron chan him theita chulaya chuan rade le rana thui pakhat chuin sualin rana thui chu rade chuan mana police te hena chuan a hlan zui rana ro chu chulai tang chuan a tlan chuak thei thunga chuti lain rade chuan rana chu ala zui vesel rana chu aza tapa dora chuan ron kala rana phone man lain aza chuan abek chu halo laksak ti chuan in chung lama chuan ani chu chawin azat chuan rade chu va bia na se rade chuan midang halo bia ka wangin azat chuan a kol tlang thei talo azat chuan rade chu message sathona chuti line rana chuan azat chu ron muin in chuwa chuan ron chowa azat chuan bek chu rana hena chuan pedu lowin in chuwa ta chuan a the thladaya chuti angani wang chuan rana chu a thinarim pleya azat chu a soi sata chiam mai ne rade chuan an in chu haron tenga ma se chuti lai chuan rana chuan azat chu in chu train aron the thlasi rade chuan azat chu halo mana in chung sa te pa haron tla ma ni sela rade chu kan soi tawngin sai za hora te ang mai chak ani kan ti to kha azat nen chuan ning tuk lovin chuda chuan an thu ta le rade chuan rana chu aman thelowa hatlan chuk le ta rade na te ho chu police te chuan an mana bus pakata hinan purveka ma se rana chuan chu bus chu motorin na ron subur me ana te ho zong chu haron chan chuk le ta ne ti chuan rana na te ho chu bike chuan in an tam mai le mala churi lain rade ve chu karin ron tlana
chung bai ka loin zui du te chu amal te chuan aron tuk khung hau mau mai chu tia ra de le anau te ho an loin sual boi ve lai chuan rana chu helicopter chuangin chulai tang chuan tlan chu alo tum ve boka rana helicopter na lam pan chuan rade chu chak takin ron na a motor chu thlotir fu in helicopter chuan rade chu ba zuang kai ta ne helicopter chunga chuan rade le rana te chu anin sual ta buna chu tian in sual biau nuwa chuan helicopter po chu a kholam pang chen lo wangin atla ve ta helicopter tang chuan rana le rana chu an zo chu pan hlau mai rade chu atla malama chuan in so lu hain le chuan a thal renga chu ti line rana chuan lunglian fe mai chu lain rade chu lung chuan chut lum matuma chu ti lai tak chuan SCP avina se karon langin rana chu ron kapa ma se aron kap tak nain rana chu chak zual sau emoti mai turani rana chuan avina sa chu asoi sa phep zile takala rana te rade te tan hi chuan nuclear reactor te po hi en thamma ani lawanga nuclear zung zam te hi chu ani tan chuan lipstick ang velani mai thei nuclear egg che te po hi breakfast te po an ring hialin rin nomani rana chuan avina chu asoi sa phep maya chumi nuwa chuan rana chuan avina sa tha tum lain rade chu aron hara avina chu aron chanta rade chuan thin rin zet in rana chu aron beya aron chơi kang long maya rana chuan rade chu atne lo ta hle kar bang den nan te hap manga chuta rana chuan rotin rade chu ahan huwa rade chuan kutin lo indanga na ti bel po apulem lo rana chuan natak takin rade chu abana chun rot chun han bo vel thin ma se rade chuan enga mangai lowa rana po chau der mai rade chu thir point atina hlei thei me lowani chuti taka avok chung po chuan rade chuan enga mangai tan lowa chuta rade hun chu hain tan ve ta rade chuan rana chu a thei patok tok chuan han bo ve a bang vom nan te kar vom nan te chuan manga an choi kang vela a chale a beng sot vel ti chuan rade chuan a phone chula chuakin azat kha ava video call a azat a mulai reng chuan rade chuan rana chu choi kangin a khu ba chuan a hnung za ru chu a so thli sak ta ne chu Mizo a chuan pon chen hang khayang main rana chu a hnung lama chuan a han the phele nol maya chu tianga dot mu rum te kan soi zo vek nuwa chuan rade le avinas te chu in lam panin hong ta ti chuan movie chu lo top ta ne thir tu te ka dot soi te hin lo e thla kai lo thir zo bain ka lo me ma ka thien re ma ti chuan phim dang te po ron ti chu le ka tung zel do ne ya